Hmun hniah kan chhiar ang a, Zawlnei Ezekiel-a lehkhabu bung 47 chang riat leh chang kaw thu kan chhiar hmasa ang a, chumi zawhah chuan Leviticus bung 17 chang 11 ah kan chhiar bawk dawn nia. Ezekiel-a bung 47 chang riat leh chang kua Pathian thu i lo ngaithla ang u. Tin, ani chuan ka hnenah, He tui khawchhak ram lama luang hi Arabia ramah a luang lut ang a, tuipui tui al chu tui thianghlimah a chantir ang. Tin, heti hi a lo ni ang a, lui te chu an luanna apiangah rannung tinrengin an dam phah ang a, sangha te an awm huai huai ang. Tuipui tui a thianghlimna tur na tur leh A luanna apiangah rannung ten an nun phahna turin heng lui hi a lo luang a ni si a. Lui te chu an luanna apiangah rannung tinrengin an dam phah ang. Leviticus bung 17 chang 11 thu ka ngaithla leh ila. Leviticus bung 17 chang 11 thu. Tisa nunna chu thisenah chuan a awm si a, in nunna atana inremna siamna tura maicham chunga ka pek cheu a ni. Nunna atana inremna siamna chu thisen ngei chu a ni si a. Nunna atana inremna siamna chu thisen ngei chu a ni si a. Pathian na thu kan chhiar kan za tan malsawm rawh se. Amen. Amen. Vawiinah hian Sacrament thuchah atan han puan chhuah kan duh chu kan thupui atan thisen thil tih theihna tih hi kan hmang dawn a ni. He kan tunlai khawvel hi an hawi zau lawk ta ila tawngkam hnih khat lekin khawvel hahthlak tak mai ah kan cheng mek a tih theih a, buaina hmun tin maiah kan hria a, ram buai Civil war, tual chhung buaina, intual vuak tih te, hei Mizoram lamah phei chuan kan thenawm lawkah Bangladesh ah te, Burma ah te, Manipur ah te buaina in tiang hian min hual a ni tih kan hria a. Tin, khawvel pang leh lam kan thlir pawhin UK ah an buai em em a, Middle East phei chu a so bawrh bawrh a ni te an ti a, chutiang khawp chuan buaina khawvelah a tam a. Russia leh Ukraine indona chungchang lah ti hian chawhthawhin a awm chho zel bawk a, kan khawvel dinhmun hi ngaihtuah hi chuan khawvel tukverh a han dah hi chuan hlauhthawn mai tur te pawh hi a tam khawp a ni mai ang a, nuclear war hi a lo thleng tak tak mai ang a, khawvel hi a chhe rup mai ang a, khawvel hi a tawp mai ang a tih zawng zawng nen tin kan ram hi a buai ve mai ang a. Hetiang reng reng a nih hi chuan buaina a tam ropui si a, buaina hi kan tawng ve thut mai ang a, dawn tur, ngaihtuah tur hi a tam em em mai a ni. Amaherawhchu chutih lai karah chuan vawiinah hian kan rilru tihah dam thei tur leh thlamuanna min pe zel theitu tur thil hlu tak mai Kristian ten kan chan, Lal Isua Krista thisen thil tih theihna kan dawn leh kan chan hi vawiinah hian Kohhran hoten han hre nawm leh ila, han hre thar leh ila tiin kan induhsak a. Chuvang chuan he Sacrament thucha atan hian khawvel buaina lam ni lo, Lal Isua zara chan tha kan chan lamah hi vawiinah chuan puan chhuah thar leh kan tum dawn a ni. Tihian sawi chho ta ila, kan Pathian hi Thisen chhuaka a mite malsawm thintu a ni, tiin a sawi thei a. Kan Pathian hian Eden huana bawhchhiatna hnua mihringte mal a sawm lehna hmasa ber chu savun kawr fual a pekah khan a ni a. Evi leh Adama bawhchhiatna an tluk a, saruak an nih an inhriat khan an saruak khuhna turin theipui hnah an khawr a, Theipui hnah hmangin thawmhnaw an insiam a, han ngaihtuah reng reng hian a tlo dawn lo tih hi a chiang ngawih ngawih a ni. Ni hnih khat lekah hnah chu a uai ang a, tichuan a lak tlak lo ang a, tin han chet vel zawngin a peh duh em em bawk ang tih kha a chiang reng mai a. Intuam hlawmna tlak loh hmangin an intuam hlawm a ni. Tah chuan Pathian malsawmna a lo chhuak ta a, chu chu thawmhnaw tha deuh mai savun kawr fual a rawn pe ta a ni. Savun kawr fual pe tur chuan enge ngai hmasa kan tih chuan sa talh a ngai, thisen a chhuah a ngai. Thisen a chhuah phawt khan malsawmna a rawn chhuak a ni. Tin, chumi dawt lehah chuan mihring hmasa ber Adama leh Evi te fapa pahnih Kaina leh Abela te chanchinah inthawina an hlan ve ve a. Kaina chuan a lo a mi buhhui tha deuh deuh a rawn thliak a, Abela chuan a ranrual zinga mi ranrual tha a rawn la ve bawk a. Tichuan, inthawina an hlan ta ve ve a. Abela thil hlan Pathianin a lawm a, Kaina thil hlan a lawm lo a. Enge a chhan kan tih chuan, Kaina thil hlanah chuan thisen a tel lo. Abela thil hlanah erawh chuan thisen a tel a ni. Kan Pathian leh thisen hi a inzawm tlat reng mai a ni. Kan Pathian hi thisen lawm a ni te pawh ti ila, a dik thei tho awm e. Tin, chumi dawt lehah chuan Genesis a kan hmuah Abrahama Pathianin a rawn ko a, chi tam tak te pa ni turin a tar lamah a rawn ko a. Tichuan, fa nei thei tawh lo rual nia an lan tawh hnuah fa an han nei nawlh mai a, nupa karah Isaka a rawn piang a. A thla te ṭiau vai vut zat tur tih laiin harsa takin tar lamah an nei hram a, chutah an neih chhun chu Moria rama tlang pakhatah halral thil hlanah hlan rawh an rawn ti zui leh nghal a. A pakhat chauh neih pawh kha a hau tak nen, an nghah rei tawh nen neih chhun. Hlam leh a ngai tih lum a ngai leh a. Tichuan maicham chungah chuan a mut ta a, a chemtein vih hlum a tum mek laiin Abraham, naupang chungah khan engmah ti suh, tiin Pathian aw a hre ta a. Tichuan an hawi vela a piah lawkah chuan Beram a lo awm reng a. Tichuan chu Beram chuan talh a, maicham chungah chuan Isaka thi ai maicham chungah Beram a lo thi ta. Isaka thisen chhuah a ngai lo a. Beram thisen khan Isaka a chhan him ta. Thisen hmang bawkin malsawmna Isakan a dawng ta a ni. Tin, chumi ah chuan kan Pathianin a mite, Ka mite in ni tih chhinchhiahna turin a tia thuthlung a siam sak a, chu chu serhtan a ni. Serhtan ber kher engatinge kan tih chuan thisen a chhuak a ni. Thisen chhuak zel hmang hian kan Pathian hian a mite mal a sawm a, a mite a chhinchhiah thin a ni. In sam zuah rawh u tih ringawt te kha ni se awlsam dawn teh lul nen na pawh awm miah loh tur a ni. Pathian mite chhinchhiahna tur atan chuan in sam leh in hmul te zuah rawh u ti mai se a hahdam thlak ngawt ang. Mahse chuti lam a ni lo. Naute an nih laiin niriat niin serhtan an thisen chhuah sak a lo ngai leh ta. Mahse chumi hmang chuan kan Pathian chuan a mite an ni tih a chhinchhiah a, mal a sawm thin a ni. Tin, Aigupta ramah salah an an tang a, sal an tan chhuah dawn zanah chuan vantirhkohin a rawn fang dawn a, thihna a rawn thlen dawn a ni. Chutah chuan tih tur a mite hnenah a pe leh a, Tah chuan ran talh ula, ran thisen chu kawngka biangah lo tak rawh u, a ti a. Tichuan kawngka bianga ran thisen awmna piang chu thihna palai chuan a kal hlen chat chat a, a intah ve lohna Aigupta mite ah a lut a, fati a ti hlum ta zat zat a ni. Thisen hmang bawkin chhandamin an awm leh ta. Kan Pathian hian thisen kal tlangin a mite hi mal a sawm thin. Tin chu lo leh chu thisen chu ni chiah lo na marawh che thisen rawng a nia a sawi tel tho teh ang. Jeriko kulh an beih dawn khan enthlatu pahnih an va tir a, nawhchi zuar Rahabin a lo thleng a tha takin a lo ti a. Tichuan chutah chuan chu enthlatute pahnih chuan khua hi kan rawn bei dawn a, kan rawn beih hunah chuan i tukverh ah lazai sen i lo khai ang a, tichuan humhim i ni awm dawn nia an ti. Engatinge lazai var te pawh an tih loh? Engatinge lazai eng te pawh an tih loh? A lansarh zawk dawn teh lul nen. Engatinge sen ber kher kan tih chuan thisen chhinchhiahna rawng bawk kha a lo ni leh a ni. Tichuan Rahabi chu chumi hmang chuan thisen mai pawh ni lo, thisen rawng avangin chhandamin a lo awm ve leh ta a ni tih kan hria a ni. Tin, chung bakah chuan thisenna inthawina chi hrang hrang kan Pathianin a tuksak a, ran thisen tam tak hmanga inthawi dan tur a ruahman pui a. Nichina kan chang chhiarah pawh khan in nunna atana inremna siamna tura maicham chunga ka pek cheu, inremna siamna chu thisen ngei chu a ni si a, a ti a ni. Pathian nen an inkara inrem lehna tur atan khan hriak a tawk ringawt lo, buhbal a tawk ringawt lo, thisen ngei kha kan Pathian hian a duh a ni. Chutiang chuan kan Pathian hian thisen hi a lawm a ni te pawh ti ila tawng mawi lo lam a ni lo ang a. Thisen kaltlang hian a mite nen an inzawm thin a, thisen kaltlangin a mite mal a sawm thin a, thuthlung hlui atang tawh khan chutiang chuan Pathian malsawmna a lo chhuak thin a ni. Tichuan thuthlung thar hunah Lal Isua'n rawng a rawn bawl a, thuhril zirtir tih dam hmangin a rawngbawlna a rawn alh tha em em mai a, rah tam tak a chhuah a ni. Mahse, thuhril zirtir tih dam mah ringawt khan sual ngaihdamna a famkim thei si lo a, thisen chhuak loin ngaihdamna reng a awm lo tih ang khan Lal Isua Krista a thisen chhuah a nunna a luan ral phawt loh chuan, a nunna a sen ral phawt loh chuan nang leh keiin chhandamna kan chang thei si lo a, chuvang chuan Kraws-ah thisen chhuakin a tuar ngei ngei ang a. Kraws pumpelh tir hi Setana hian a tum khawp mai a, Lal Isua hi a thisen hi a chhuak ang tih hi a hlau a ni. Thlalera thlem lai pawh khan Lal Isua'n hneh a rawn tum chu khawvel a ni a, Setana kut a lo awm tawh kha lak let leh a tum a ni a. Setana khan tlang chhip sang tak mai a ruai a, chutah chuan khawvel zawng zawng a entir a, bawkkhupin chibai mi buk la, heng zawng zawng hi ka pe ang che a ti. Thisen tel miah lo khan Lal Isua khan khawvel zawng zawng kha a neih theih dan kawng kha Setanan a rawn hawn sak a ni. Mahse, Pathian chatuan remruat a ni lo. Thisen tel loin Lal Isua'n chhandamna a thawk chhuak thei lo. Thisen tel loin khawvel a lei chhuak duh lo. Tah chuan Setan, kal bo daih rawh, Lalpai Pathian chauh chu chibai buk la, ma rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni tiin a hnawt tlan ta a ni tih kan hriat kha. Tichuan thisen chhuak loin chhandamna tleitlak thei a ni lo va, Pathian Fapa thisen a rawn chhuah takah erawh chuan Kraws a thihna avang erawh chuan thil danglam a rawn awm ta a, chu tak chu vawiina kan thupui thisen thil tih theihna tih hi a ni. Thisen chuan thil a rawn khawih danglam a ni, thil a rawn ti danglam ta a ni. Chu chu vawiinah hian ti hian an ngaihtuah ho chho ta ila, pakhatnaah chuan chu thisen thil tih theihna chuan kan hmakhua a ti danglam, kan future a ti danglam te pawh ti ila dik awm e. Nichina chair atanga kan chhiar thupuan bungnaah khan lehkha zial leh beram no tih kan hmu a, lehkha zial charna pasarih a char tlat a awm a, a chhung lam leh pawn lamah thu a inziak a. Kha kha eng nge, eng bu ber nge ni tih hi mithiam ten hrilhfiah dan hrang hrang an nei a, vawiinah hian pahnih chauh tuna kan thu cha tana pawimawh tur chi han phawrh chhuak ta ila. Pakhatna chuan chatuan nunna bu a ni an ti. Khata thu inziak kha chatuan nunna thu a ni a, an chhiar theih chuan, an phelh theih chuan chatuan nunna an chang dawn a ni an ti a ni. Mahse, chhinchhiahna pasarih a chhinchhiah tlat a ni. Kha chhinchhiahna tih kha Mizo tawnga chhinchhiahna tia leh hi Sap tawng chuan sil tih a ni a, charna tih ang te pawhin an hrilhfiah thei a ni. Charna pasarih hmangin an char tlat a, tuman leiah pawh vanah pawh hawng thei pakhat mah an awm lo a ni. Chutiang an awm miah lo avang chuan Johana kha a tap ta zawih zawih a ni tih kan hria a. Tichuan chutah chuan upa pakhat khan tap suh ngai teh sakei bak nei Juda hnam ami Davida bulpui khan chu lehkhabu chu hawng tur leh chhinchhiahna pasarih phelh turin a hneh ta a rawn ti ta a nih kha. Tichuan nunna chu a lo inhawng ta tihna a ni. Nunna nei miah lo te tan nunna bu keu thei tawh lo te tan khan nunna kawng a lo inhawng ta tihna a ni. Tin pahnihnaah chuan he lehkhabu hian sawi danah chuan Pathian thil tih tum inziahna bu a ni an ti. Chu chu anchhia leh hremna rapthlak tak a ni. Chhinchhiahna pasarih ringawt pawh khan hremna rapthlak a ken zia kha kan hria a, thupuanah khan kan hmu a. Chhinchhiahna an rawn phelh ta a tah chuan thil mak tak tak a rawn thleng a, remna inlaksak a, inthah tirna a lo thleng a. Tin, a dang an phelh leh a, ṭamna a rawn thleng leh a, a dang an phelh leh a, khan daih thihna an rawn thleng leh a. Tin, a dang an phelh leh a, lei mite hrem tura mi thianghlimte ṭawngṭaina, Lalpa leia mite chungah khuan kan thisen phuba la rawh tia an ṭawngṭaina kha a lo chhuak leh ta a. Tin, lirnghing te, ni thim te, thla thisen a chang te, van inzial bo te, Khang thil rapthlak tak tak kha. Kha lehkhabu a hremna anchhia kan dawn tur kha a ni tiin an sawi thin a ni. Mahse chutah chuan enge lo thleng ta kan sawi ang khan chu lehkhabu chu hnehtu a rawn awm ta. A chhinchhiahna zawng zawng rawn tichhia a, rawn hnehtu a rawn awm ta. Khang kan tuar tur anchhia zawng zawng kha phelh a ni ta a ni. Helaia phelh tih hi Greek tawngin luo tih a ni a. Sap tawnga awmzia ah chuan loose, break, destroy, dissolve, melt tihna te a ni. A awmzia kan hre vekin ka ring. Kha lehkhabu charna hawn theih miah lo tura char tlatna, kha lehkhabu kha kan sel theih miah lo tura char tlatna kha Lal Isua inpekna chuan a rawn ti loose ta, a rawn phelh thawl ta, a rawn ti chhe ta, a rawn ti tui ral ta a ni. Tichuan chutah chuan Pathian hremna nang leh keina kan tuar tur zawng zawng kha kan selin a lo awm ta a, tih danglamin a lo awm ta a. Thesalonika thawnkhat bunga changkuah chuan tihian kan hmu a, Pathian thinurna tuar tur ni lovin kan Lalpa Isua Krista zara chhandamna tuar chhandamna dawng turin ruat in ni zawk asin tih kha kan hmu ta a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Kan hma bak kan hma khua tih danglamin a awm ta. Hrem tlak kha malsawm tlakah min chhuah ta. Chu chu engvang nge kan tih chuan thisen thil tih theihna vang a ni. He thisen thil tih theihna hlut zia hi vawiinah chuan ti hian tawngkamin mihring tawngkamin kan sawi a. A hlu a ni tih chu hre satliah ringawt in kan hria a. Amaherawh chuan hlut zia hi nakinah kan la hmu fiah tulh tulh dawn. Kan Mizo khawhar hla hian ka duh em em thin pakhat awm chu, Pathian ang chhung thianghlimah chuan thihna fa te an chawl ang. Mak an la ti hle ang tah chuan hrem hmun meia an chhuahna tih hi helai hi ka duh em em thin. Tunah hi chuan chhandamna kan chan hi mak kan ti vak lo tiraw? Ngaiah kan nei mai mai a, thenkhat tan phei chuan zu um khat ai pawn a hlu lo zawk mai awm mange. Khatiang khan rui theih thil eng emaw ai pawh hian a hlu lo zawk mai awm mange tih mai tur a ni. Amaherawh chu nakinah chuan Pathian ang chhung thianghlimah thihna fate kan chawlh hunah chuan kan han hmuh fiah ang a, thlarau mit a meng ang a, hrem hmun mai ata lak chhuah kan lo nih dan hi, chhandam kan lo nih dan hi fak lo thei lo khawpin mak kan la ti dawn a ni. Lalpa min chhandam nge lo va mak tak em, leiah khan a chan ve pawh ka lo hre phak lo a ni tiin, a then pawh ka lo hre thei lo a ni hi tiin nakinah chuan Pathian kan la fak ngei ngei ang. Tunah hi chuan sawi mak thiam a har, sawi ropui thiam a har. Mahse nakinah kan la hmu fiah dawn. Eng pawh ni se tunah hian hmu fiah thiam rih lo mah ila, nang leh keia hmakhua hi Lal Isua thisen thil tih theihna hian a ti danglam a ni tih erawh hi chu I pawm zel ang u. Lal Isua Krista thisen thil tih theihna chuan boral tur kha chhandam fa min puang a ni tih hi vawiinah hian i pawm tlat zel ang u. Tin pahnihnaah chuan Pathian fa van lam fahrinna min puang, Pathian fa min puang. Mihringte hian pianna hmasa kan nei a, kan pianna hmasa leh kan nihna hmasa chuan Adama thlah, Khawlohna a din sual a pai Diabola fa kan ni. Lal Isua ngeiin khawvela len laiin a thisen a chhuah hma kha chuan engtin nge tih thin kha? In pa Diabola, Diabola a chhuak in ni a ti kalh kalh thin a ni. Chuvang chuan mihringte hi Diabola fa te kan ni. Amaherawhchu Lal Isua thisen a chhuah hnuah erawh chuan thil a danglam ta. Engtin nge Johana lehkha thawn pakhatna bung thum chang khatah kan hmuh kha? Ngai teh u Pa in min hmangaihna chu a va nasa em! Pathian fa te min vuah tak hi chutiang chu kan ni reng e a rawn ti ta a ni. Engvangin nge Pathian fa i nih reng? I hlawh chhuah a ni lo tiraw? Thisen thil tih theihna vang liau liauin Pathian fa puan i ni a, Pathian fa ruat kan ni ta a. Malsawmna dawng tur, fa tak, roluahtu, Lal Isua Krista luahpuitu tur te kan lo ni ta a nih hi. Chuvang chuan vawiinah hian kan Pathian mitah hian kan hlu a ni. Keimahni kan lo inngai nep thin a ni maithei. Thiante phak lo deuh te, chhungkaw chhehchhawl deuh te, mite thiamna leh mite theihna ang nei ve lo te kan lo awm maithei. Mite thin nang thin ve lo kan lo awm maithei. Mahse vawiinah hian mihring mit hmuhah chuan kan ropui lo a ni maithei, mahse van lam mit hmuhah chuan Pathian fa duh tak te kan ni. Hei zaithiam Maruati te Sailoa te pawh khan an saiin ka hria a, Upa Lalnunpuia hla phuah ka rilru khawih deuh mai a awm. Aw i hlu asin, van lal lung hlu i ni tih lai tak kha. Aw i hlu asin. Vawiinah hian nang chu in ngai nep a ni maithei, mi chak lo ka ni, kei chu engmah tlak ka ni lo, engmah tak tak hi ka ni ve lo ve ti a, lo in ngai nep leh lo in dah hliam thin, thiante phak lo nia lo in hre thin, mi chak lo nia lo in hmu thin kan awm ang. Mahse chung zawng zawng chu kan Pathian mit hmuhah chuan kan hlu a ni, min kuangkuah a ni, a fa atan min pawm a ni tih hi i hria ang u. Efesi lehkha thawnah engtin nge kan hmuh kha? Mi thianghlim te nen chuan tual khat leh Pathian chhungte in ni ta min ti. Abrahama te, Noa te, Enoka te, Daniela te, Mosia ten ropui lutuk tiraw? Mi thianghlim kal hmasa te khan ropui lutuk, nang leh kei atan chuan el phak rual an ni lo. Mahse, kan Pathian thu chuan chungte nen chuan tual khat leh Pathian chhungte in ni min ti. Chhungkaw khatah Lal Isua thisen chuan min rin lut ta a nih hi. Chu chu thisen thil tih theihna chu a ni. Chuvang chuan vawiinah hian he thisen thil tih theihna kan chan hi a ropui em em mai a. A hmutu, a hretu, a hrefuhtu chuan Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan tiin an ngaihlu em em thin a ni. Leh tawp berah chuan thisen thil tih theihna chu damna min petu a ni. Thisen thil tih theihna chuan damna min pe. Zawhna Ezekiel-a lehkhabu nichina kan chhiarah khan temple atanga lui lo luang chhuak kan hria a. Kha lui lo luang chhuak kha tirah chuan an an dai a ke rek thleng lek a ni. Mahse luang thui zela tam tulh tulh a, phuk thleng, kawng thleng, awm thleng, nghawng thleng, hleuh tham lui pui a lo ni ta. Tiang khan kha lui kha a lo lian tulh tulh mai a ni. Kha khan enge entir kan tih chuan Temple atanga lui lo luang chhuak tih kha Lal Isua atanga thisen lui lo luang chhuak, nang leh kei atana nunna hnar, damna hnar kha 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 a lo ni tih hi vawiinah hian i hrefiah thar leh teh ang u. Kalvari atanga thisen lui lo luang chhuak kha a tirah chuan a zar zotu an tlem lutuk thei mit thleng lek a dai tham lek a ni. A tirah chuan a zar zotu kha Palestina ram bial chhunga Lal Isua rawngbawlna hmu phak ho te, tirhkoh ten an hrilh phak ho te mi tlem te an ni. Mahse a kal zel a kal zel a, zar zotu an tam tulh tulh, luipui lian tak ang maiin a rawn luang zau zel a, a zar zotu an tam tulh tulh a. Tichuan a luanna apiangah chuan damna, nunna a rawn thlen ta a ni. Helaiah hian Zawlne Ezekiel-a lehkhabu-ah khan Araba ramah a luang tlang ang a, tuipui tui al-ah a luang lut ang a, tah chuan nunna a rawn chhuak dawn a ni, damna a rawn chhuak dawn a ni a ti. Helaia tuipui tui al a tih hi Dead Sea a ni. Dead Sea hi mak deuh mak deuh na nei kan hre thin tawhin ka ring. A al em em a, eng nunna mah awm thei lo, sangha, chengkawl, a kaikuang kan tih ang chi, lui a cheng lui a cheng chi reng reng ang kha, tui ti fimi nu thleng pawhin a awm thei lo an ti tawp mai a ni. Nunna a awm thei lo. Nunna awm thei lohna hmunah a luang lut ang a, rannung tin reng an awm phah ang, an dam phah ang a ti. Chu chu takin a lo thleng em? Deuh lo mai tiraw. Dead Sea hi a la al reng, a la thianghlim lo reng reng. Nunna la awm lo reng reng. Engati nge Ezekiel-an a sawi si? Tehkhin nan a ni hei hi. Temple atanga lui lo luang chhuak a tih hi Kalvari tlanga Lal Isua Krista atanga tui nung lui lo luang chhuak kha mi sawina kha a ni a. A tak taka Dead Sea al lai zuk tih reh lam lam a ni lo, zuk chiah reh lam a ni lo. Nunna awm theih lohna hmun khawvelah, Pathian nena inmihran tawh khawvelah, thihna, boralna awmna khawvelah khan nunna chu thisen lui chuan a rawn thlen dawn a ni tih kha a rawn sawi tum chu ni zawk a ni. A luanna apiangah rannung tinrengin an dam phah ang a ti. Chuvang chuan vawiinah hian na tuar te pawh kan awm em? Taksa lama harsatna tawk te pawh kan awm ang tiraw? Eden natna thuk ber chatuan thihna, chatuan natna pawh he thisen thil tih theihna hian a cancel thei a nih chuan nang leh keia natna pawh hi a cancel thei a ni, a nuai bo thei a ni, a ti reh thei a ni tih hi ho vawiinah hian i ring ngam teh ang u. Kan natna. Keimahnia harsatna awm zawng zawng taksa natna a ni emaw? Rilru natna a ni emaw, thlarau lam natna a ni emaw, chung zawng zawng damna chu sum leh paiah a awm lo a, eizawnna nghet tak maiah a awm lo a, in leh lo tha lirtheiah khawvela bungrua hian a awm ngai lo a. Mahse a awmna dik tak zawk chu thisen thil tih theihna ah zawk hian a ni. Chuvang chuan vawiinah hian ringtu chak lo kan awm em? Kan awm a nih chuan haw u Lal Isua Krista thisen ah hian Lal Isua Krista thisen chhuak ah hian i chawl thar leh teh ang u. He tui nung lui in tur hian Kalvari tlang lamah kan thlarau hi va leng thin sela, aw ka thlarau chhun zanin chu tlangah chuan va leng ta la. I Lalpa Kraws ler awm chu nungin i va buang a, Kalvari chanchin a lo hrilh ang che. Chutah chuan i damna leh ka damna hi a awm a ni tih hi kan hriat nawn a pawimawh. Chuti ni lo chuan khawvelah hian chuan kan na thin, kan rum thin, kan chau thin. Mahse Kalvari tlang chanchin kan hriat nawn leh hun hunah, chu chanchin chuan min hneh nawn leh hun hunah hahchawlhna a lo awm a, hahdamna a lo awm a, thlamuanna a lo awm thin. Chu chu he khawvel hun khirh tak indo thuthang leh buaina thuthang karah pawh hian Kalvari tlanga len nawn leh hi kan va mamawh em tiraw? Thisen thil tih theihna hriat nawn leh hi kan va mamawh thin em? Tin chu thisen thil tih theihna chuan nunna min pe a, chatuana thi ve lo tur nunna min pe. Hei hi a ropui ka ti. Khawvel a ni a, tuna dam te pawh hi nakinah chuan kan thih a la tul ve ang. Amaherawhchu he kan marphu a tawp hunah hian kan marphu tawp avanga tawp ve reng reng lo tur nunna chu keimahni ah hian thu rukin a awm a, Lal Isua Krista nunna tawmpuitu ah siam kan nih tawh avangin chatuanin he thisen thil tih theihna avang hian kan nung dawn a ni tih hi vawiinah hian i hre thar leh teh ang u. Hman deuhah khan Burma ramah khian thuhriltu pakhat a han kal a, Burma sipaiin an lo hman a, chutah chuan eng nge i permit he he rama rawn lut thei tur hian visa i nei em ni, phalna i nei em ni an ti a. Ani chuan Bible a keu a, Lal Isua thupek, khawvel zawng zawngah kal ula, chanchin tha hi hil rawh u tih kha chhiar a, hei hi ka thupek neih chu a ni, hei hi ka permit chu a ni a ti a. Burma sipai hawn sual nasa mai zan fawn mek mai a, tichuan tanin an khung a, chuta tanina an khungnaah chuan mi pakhat hian a rawn pan a, E khai thianpa, an vawn a hle mai che a a rawn ti a. Mahse chu pa chuan ti hian a chhang lem awle, E na lah lo ve, Burma sipai ho ina an vuak fuh phak lo nunna hi Lal Isua Kristan min pe tawh a, ka na reng reng lo a lo ti daih mai. A mak hle mai tiraw. Vawiinah hian kan sar natna in a hmeh mih phak lo nunna chu thisen thil tih theihna zarah kan chang tawh a ni. Eng natna pawhin a a tihchhiat phak lo. He lei taksa vaivut a siam hi chu a lo tichhia a ni thei e. Mahse a piah lamah hian nun tak chu a lo intan dawn chauh a, chu nun tak chu Lal Isua Krista thisen thil tih theihna zara kan chan a ni tih hi Vawiinah hian ka thar leh ila, Lal Isua fak awmzia, Lal Isua i fak tlak a nihzia i hmu thar leh teh ang u. Chu thisen thil tih theihzia kan hmuh thar leh nan chuan Lal Isua'n kan hriat nawn fo theihna turin min hriat reng nan hei hi ti thin rawh u tiin Zanriah Sacrament, Lalpa Zanriah Sacrament min buatsaih sak a ni. Hei hian thisen thil tih theihna min hriat thar tir leh sela, nang leh kei hi vawiinah hian kan induh khawp lo a ni thei, kan insit a ni thei. Mahse van lam mit atang chuan Pathian thisen, Lal Isua Krista thisen thil tih theihna avang chuan fa tak ah chhiar kan ni tawh a, Pathian fa te ah kuangkuah kan ni tawh a, Pathian chhungte ah rin luh kan ni tawh a ni tih hria ila, thlamuang takin hlimna leh lawmthu sawina nen, fakna thinlung nen chawimawina nen he kan sacrament thianghlim pawh hi chang ang u. Pathian hmel thu kan sawi kan za tan malsawm bawk se. Amen.